ole hei zalin chu present hon na kan nei do na I asa prong tak chuan heng hi unbox te pon tia mara chu mi zo kan nia I thil pek kan hong do na ni hei hi alang chiang tu ra ka ngaya video making kit ti nia engang taka hlu nge ni poi ka hre thiam che lowa vlog te le engemo mi han kom te tin han live te kan han ching chho ve a man ruwa te kan nei lem lowa phone in kan ti top topa eng kim hi chunga chuanin min lo khongai deuh ni turani tian hei man ro thatak mai live stream le engemo ta na man chi ni am zia taka chuan hei hi mi ron pe a chu a video kan sim na chan po hi min pe tu hianin min puan chua te du si lo wa chu wang chuanin lom ti soi nan tian video an tar chua hi ka duwa alom om maya hei aman zat te hi kan en ngial thina MRP po kam hulawa khoi ama hian in ziak lang lawa thil man tlom tak chu ni karing lem lo a to nga tang karing nei phak ena po kan en lo ania ani na taka chun kan nei ve tura po ka ngai lem lo ni streamer kan ni lawa mi kan kom lutuk lawa engem molak lo thila zo e ka tenen te kan an live ani maya amara chu tiang te kan an don tha ka chuanin kan mang tang kai chho zel tura te po ngai taila chuan kan hongang nei kalam hu bik lawa chunga hian enge om chuan ai sila em trăng hiện kan hong cái thì xong từ này thế là còn ta xong nộp đây à bố mặc tên rồi mà lâu thật xua cả ô hey à chơi à thế mà hey chơi lâu à thế kan shop gì nó sẽ đâu đó hey mic microphone kan tía tắc khai này hey chú chuan hey nghe này a flashlight nhôm tắc anh à hey battery vừa nó tụt teo mà chuan hey remote ama remote tu hi niom takania chuanin hi nge camera te phone te ponianga chung lo keng tu tur chunia lo chem nge tu kha chuan hi ki pui bera chu ni ta chu trai ro kan te lo dai hei tia von thei na te niom takani o hei koi kap chuan tripod wat thadon ve bộ san thei lo ngon o lem kha ti top pi ni o wat thadon khep em kan vo chi nang lem nen hen kan en to nanga chuan hei hi ta hin vo turani ta a hemi chunga hian hei hi battery ngaya pencil battery ni lo remote battery pathum ma manga chuan vu anga nó hết lâu rồi
tianin battery kan vo ta a nungen on na oma eo vo eng ve ala en bel voi thum me thlengin a eng zual sot nani a voi lina thima voi kan me khana ron eng chuan voi ni na a en bel le zuala voi thum na eng le zuala chuan a voi lina thleng me ngai ni hi a voi nga na thim ta chiani chuan hei hi a chunga kan vua lenga a hmun thim dana zirin a eng a kha a in dotin om don tina ni ber don ani chu hei a thadon khep ani chuan hei hi a mai ka kha a chung bera heti lo poina vo thei tho ka ringa ma se hei lema om dan ania man na tura zirin a hoi zong te hi chu a ti dang lam thei tura ka nga ya chuan khung hei hi wer oi mic lam chuan hei chu phone camera phone a film zoom tu ania phone i kan vo china nge ni zong pom chung lo ba vo china hiểu wat thadon ve ta hen ten phun zoom tu ra ni ta kan thra thiam em o ti khan hei va han thadon khep vele hei chuan hei hi tian do kana vung chung po khanin light on pa khan tian ati thei ta jan chon light kha angai lo pe chon light mang lo po khan ati thei thawa light mang pona thei thawa chuan hei hi du chuan hei vlog na vela chuan hei hi ake hi tian lak khoma hei folding ang do hen tia lek kual mai thei ni chuan chi tiang lek kual tur chuan mi vakom na chuan mic hi a her le thei ta hnung lam zong pon a flashlight a point hnung lam zong e her thei vek ta adang lam le thei vek ani hei hi chu newa han lomom khep vele chuan tuna chon do kana kan hun ri don awangin tian a tripod a hi kan hmang tangkai anga ti hianin hei pui tak ani pui tak hei changkang ani tana mic a chunga oma chuan hei hi a light a khania chuan phone camera kha kan on anga ti hian hei mic a hmang hala light a hmang hala hei tian kut ken chet lo po khan tian do kana ma zona live nan te mi kom nan te a man tlak vekang hei chu nakina tharlom na nipa formin tu mani laron ko mila thang a thadon rio mai hei mel tilang to lo mai la tianin na tom na siami la thawme man zana khan zo ne na kan live comment a khanin pakhat khanin mel ti lan hi nuami ti mel aron tia ka zak ve deuh hleka kan mel te a tha em lowa a lo thei lo la nan ngai pon hre chung kan lang ve a ti laya mel ti lan nuami ti mel aron tia ka zak khop mai kha tak takin mi comment na zong hi ka ngai poimo du lo thina ti mai la hei hate comment an tiang chi hi amaro chu video lan nuam ti lutuk anga khatia minan soi ka chuan ani thei don ome a ti ngai dan te ka nei ve a zo e ka mel khain hu du ka ring sia ma za khan kan live luaya maro chu ni kan chan lo khana te po hian thil hi lo chu ve thina zanina hemi ka siam chan po hi ka soi to kha tira mel ron in ti lan chak wang le enge motia thil tham nei ron so chak wang shim ani lawa he thil hi aro pui maya amin petu ne chunga lom thu soina ni pa formin tin hetia
buồn nêu chung của ta nó trăng cai tour man rùa thế cái nan don ta cả chuan i chanela hetia in long mu ve tan ka i ta ti la di ko me chuan kai ave tu en kan siam ani life ati ka tum zeta amaro chu i kan in hi kong bul tu ka beng cheng thei li tu ka tin soi ta kan khan mic te kan hang lem lo camera phone kan da ve to pa chuan chuan enge mo kat ngai le in leng ron lu te pon om thea kha khan i life in ka ti talawa ti hian ato bera chuan min troi om tu te min support tu te chunga thinlung takin lom thu ka soya kan ton tu chia kan ton tu chiar bei tham tak tak te min lo lut puya chuwang chuan thil thar kan han dong te po hi min lom pui ka ring ani ole khati song kha i kan ve do ron da thei chini sela a kor kha kan tilang lenge a hi remote a khania kor a hena chiang le zualin ka sia hi changkang khopani ale in zawain bye bye ve kule